Wash me in His precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Mani in thunun theina mani nun theu lowin en ta ila kan thunun phak lo thil kan nei treu karinga kan sum le pai din munate kan nun man dan shima te midang te nena kanin lai chin na konga te po kan thunun theilo thil tam tak alo thleng thin midang te laka kan ril ruput mang te po hi thunun har sa fo thina thik na in kan thinlung alwa chang te po om thin mitin mai hian kan nuna hian thunun theilo kan nei vek zule dam doi rui the thil chi sang ngol ve na te poisa khel a chit tlat na te mi chan chin chelai soi nuam ti tlat na te le that chiat na te hian ring tu te nun dan tur min ti buaya chu kan nun dan tur anilova kanin sum thin angai ani galatia bunga changsom ni pahni ni thuma khan tharau ra ero chu mangai na te hlim na te rem na te do thei na te ngil nei na te that na te rin om na te thu hnuai rol na te in sum theina te ani zoke chu tiang kal zong in dan thu pek reng om love tin tir ko polan min shila in sum theina hi tharau ra ani awangin kan nun peng sanga kan nei nge anga ya kan lo nei lo palani poin nei thei tur kan bei apoi mo donani mani nun theu hi thunun kan du vekin karinga pathian nena in zom na thatak nei kan dua in sum theina nei kan du bok chuan a hneena kanin pumpek angaya pathian nena kanin lai chin na that lo chuan kan nuna hian in hruipo na thil alo thleng thina thil tha ti turin pathian chuan min du thin ma sela ke mani zokin kan lo do dala thil thalo ti turin kan lo be ve char thin chu chuan topic na le tot na a thlena hlim na thamuan na le ha dam na te kan lo tla cham ta thin ani pathian thu oi lo tak kan nun chuan mangai na hlim na thamuan na te le that na te hi kan tla cham thuai thin lali suan ne na in zom thatak kan ni phot chuan kan nun hian a kong tur a zo dika a ha dam thin mani in thunun tur la in sum thena nei tur hian kan bei atul em a then khat chuan kan lo pal tlang vek to mai theya nima sela then khat ero chuan kan la bei ve mek bok mai thei min thunun thei tu le in sum theilo min siam tu du na le chak na chi sang oma a ma sabera chuan midang te pom ni du lutuk na hiani mangai na don thak le lutuk na te in lai chin na nei thak le na te le nom sak du lutuk na te hi chumi mang chuan kan lo khat thinem tin mitam tak chuan reilo te atana nom na an uma midang te a hlim na an zonga pathian du dan pelin mi pat mei chiat na konga an tlan fo thin sumle pai hau sak na hi mishing te nun ti buai thei thil lian takani a kan du lutuk na lama hian mani in thunun theilo khopin kan in ti che thina ni hlotlin na chante po hi kan du thewa ril ru hrisel taka hlotlin na kong zo hi a tha em a nima selami tam tak chuan midang te aya chungnung le hlotling zok ni tumin ril ru hrisel lo tak an puwa mani in thunun theilo khopin an om thin mi then ka chuan ming thanna le larna an uma chumi nei tur chuan thil thalo tak ti po an poisa lova mi then khat pe chuan an ming ti laran du lutuk awangin tual an thata tv le chanchin bulama tual that tu tia ming an puan chu awang khan a hlim te po ani mai thei chu tiang te po chu an om mitin hian hlim taka nun kan du veka ma se hlim taka om tur hian eng thil nge kan ti thin mi in min ngai sakse kan du thewa midang te ngai sakna don du hi thil sual ani haulo ma se midang hip tumna in kan hun le thinlung zong alu khat vek ani chuan thil thalo tak ani theya thil moi tak angalan du na te po hi thil sual chu ani haulo
midang ailan moi du nei ro thil tha ani lo midang te om dan thunun tum tlat te hi thil thalo tak ani a mani in ngai hlu tak le in da sang tak kan ni chuan midang te kan thu hnuaia da kan tuma thunun tumin kan boi thin mimal tin te hian pathian in danglam takin min siam veka midang te nun na le midang te ni na angkha kan nei ve ngai don lo mani ni na lungoi taka in pom tur po in ril rusel tak nei angaya mani in thunun thei apoi mo em ani mani in thunun thei na le in sum thei na nei tur chuan ataka thil kan ti ma angaya uluk taka thil kan ngai tu angaya ahmong tur thlenga thil kan ngai ruat thiam apoi mo em bokani Galatia bunga chang som puko tanga som ni pakhata khan ti sathil ti chungchang tir ko polan min shila ti sathil ti te chu alang fi ani chung thu chu heng hi ani in ngai na te bol hlo na te hur na te milem biak na te doi thiam na te huat na te in haw na te thik na te thin ur na te in khin na te om shan na te rin shan na te eat sik na te zurui na te zumun lim na te chu tiang te chu chung konga chuan tun ma a chu tiang thil ti mang te chuan pathian ram an chang lowang tia ka hril lok chewang khan ka hril lok chew hi ti sathil ti aron soilan te hi ngun tak kan en chuan mihring nun phunga betlat ni om tak aron tarlan zinga thil pakhat talla ti sual mi lo mihring hi kan om arin om lo amai ro chu mihring pa ngai mai kan ni tolwa lali suaring tu kan ni to awangin mihring nun phung ani ti awangin loin thla da vengot thei kan ni lo ni tin kan nun phunga ti sathil ti labet tlat te ani chuanin pathian ram kan chang don lo ti in tir ko pohlen min shrila voi ni khat kan lo ti sual pala kan simani chuan kan tan ti damna ala om thei nge yang nima sela kan nun phung pa ngai renga kan nuna ti sathil ti te poisa lova in ngai na te bol hlo na te hur na te milem biak na te do the na do doi thiam na te huat na te in haw na te thik na te thin ur na te in khin na te om shan na te rin shan na te eat sik na te zurui na te zumun hlim na te chung tiang ma kan la in ti borban fo chuan pathian ram kan chang ve don lo ani voinia kan khotlang din mun te han thlir taila mitin mai hian kan nun dan le kan thil ti thin te hi kan hrevekin rin om tharaura kan mu tele kan ni tin nun dan thin te hi ain kal na sa em to a kan thil mu le kan hriat thin te kan kal fo na mun tele kan sum le pai kan khoral na thil te hi ngun taka kan ngai tu chuan lali suwa zui tu kan ni na nen hian ain remem kan nuna kan ngai poimo thil tin reng te hi lali suwa ring tu kan ni na nen ain mil chi em ti hi kan in zo fo poimo ni pathian ring tu kan ni to chuan sual kan hoisan angai thina thil tam tak lati sual thei tho ma ni ila sual hi kan hoisan photangai pathian thu oi na boya kan tluk lua adu dan kong zo turake kan pe na poimo tharaura chi sang mangai na te hlim na te rem na te do thei na te ngil nei na te that na te rin om na te thu hnuai rol na te in sum thei na te nei kan du chuan pathian thu kan oi masak apoimo tharaura te hi kan nei ani pho chuan lung oi na le ha dam na kan muanga midang te din mun hriat thiam na te po kan lo nei theyang tuna khan idin mun khan thlir tala tharawa I omin in hriem nangma hre chiang tu che khan tharau nei tu ini na muthinem nge nia nangma khan suale tha ain do reng thin jok pathian in thil tha ti tura adu lai che in nangman thil thalo ilo ban thin awangin
inuna topic na buai na chung chu i ma chon thina pathian in thil tha ti tura adu lai che a nangman thil thalo i lo ban thin awangin inuna khan topic na le buai na alo thleng thinem chu tiang topic na le buai na te chu alo re theinan pathian hne na inun hlana alam i hoi phot chuan lalpa kanun ka man dan hi ka du lova kanun dan tur ani lo ti ka hria ti in lalpa hne na lo tlulut phot mai ro sualin asal bet mitam tak ka muto an thin lungel ngai tu na te chu sual boya an tang tlata pathian hmangai na le that na tem mi aloa boral ta te po tam takan om kum engzat po ni in engdin muna po dingla pathian hmangai na idong ve to em pathian hi engkim bulani ti hi atakin ilo mu ve to ngai re re em midang te hmangai tu midang te malsom na thlen tu midang ten malsom na an dong changa lo lom pui thin tu iniem pathian thu ngai na takle mi in pathian an ron mu changa lo lom ve thin iniem nge nia soifia thiam chi si lo hian hlim lo ruk na i lo na ya danglam du si thei si lo in i lo om reng zokem inuna khan tha thei mia lo nei ni in ngai ani mai thei tha thei lo inei ti hi hriat tir che ka duwa sual tam takin inun chuti boima sela lali suan hne na in hlana isual na te kalsani du phat chuan atran puina dila lalpa chuan inun thak danglam turin atran pui nge don che ani inuna pathian in thunei na nayem pathian thunei na hnuaya i omlo ani chuan i hlim lo viau mai thei tuna inun man dana po khan lung oina i mu kher lo mai thei pathian du zong le itana arua man na pi alam khovel du dana inun i mangani chuan itan hlim ngai na om lova thamua na le ha dam na tak tak mu ahar sa thina ni tharau ra te le ti sa thil ti te he a in do tlat awangin kan nuna kan senglut ve thei don lova du kan thana ngai ni mitam tak chuan an nuna har satna lo thlen chante malsom na an don lo chante an zong thina abul ber chu pathian o an ngai thak thin lo wangte athu oi lo taka an nun thin wangte lali suwa zui tu nia in chal si pathian du lo zong an nun tlat tumte an ril rungai tu na le an thil ti reng tharau thiang hlimin athunun thei lo tura sual lam hoi tlat te tan hi chuan lam tur a om lo lalpan kan nun athun to chuan kan chet chua ma in kan ngai tu chiang ma sa thina kan tan a ruam man na le arem ruat na te mil zelin ke kan pen thei thin galetia bunga thua hian pola hian pathian ne na kan in lai chin na konga enge kan din mun dik tak ti keima ni kan in en fia theina turin thu min hriat tira ma ni in thunun thei tur chuanin enge kan tiang ama sabera chuan engpo ti donila kan ti ma in kan ngai tu chiang ma sa thin tur ani mitam tak chuan anin china tur thil po ni se ngai tu chiang ma salawin an che buan thina apoi em ani ado ta chuan pathian thu oi du na tak tak kan nei apoi mo a pathian thu oi du na kan nei lo chuan adu zong anun man a har sa thina eng thil ma kan ne thei ngai lo apathum na chuan kan chung rila cheng thin tharau thiang hlim hian eng kim ti thei turin chakna min pe ti hi kan rin angai lali so hen mihring te chunga thlem na le fia na sang lo thleng thin hi a hra chiang em a tun huna kan nun dan te po hi a hre veka keima nia tharau thiang hlimin mun alua chuan eng anga sual na tam tham eng anga sual na tam na mun chutianga po chuan chengila sual zong ne thei turin min tran pui thei ani i che vela sual na tam tak alo sang ani poin
nangma chawa ibe tur ani to lovanga nena ichan nge theinan sual do tura imamo zong zong lalpan apeng che ringtu te hi kan van nei em ema a nena kanin pumpek phot chuan min tran pui turin kan pathian hi a hnai rengani lali suwa zui tu te chuan eng po ti do nila he thil hian ka tharau nun te ka sumle pai din mun te le ti selama ka shisel nat a te po hian eng angin nge honga na yang ti hi kanin zo apoimo voina hian mi tam tak chu tak sa chak lo takinan oma nat na tam takina tlak buaka pathianin kan taksa kan en kol dan tur min shil anga kan om lo thin wangani pathianin kan om dan turat hu min pek ang kan om lo hian kan nuna harasatna alo thleng thina chu wangin eng thil po kan ti ma in kan ti sa le tharau lama pathian du dana kalem ti hi kan ngai tu achian masak apoimo adota chuan he thili ti taila midang ten min mu dan tura eng tin nge honga na yang tin ngai tu ana kan manganga kan thil ti tura kan fim khur apoimo ani pon lam mi ten min thira pathian nena in hlan thin mi angin min muem pathian mi te chuan kan ti tur le ti lo tur te kan thliar san thiam angaya kan nu na kan lak lu tur te po kan lo thlit fi ma poimo thin tuma mi fam kim kan om thailo nima selami in min thlir dan tur hi kan ngai poimo ve angai Christian nia in chal mai nilo ring tu dik tak pathian thu oi tak Christian te nun dan tur dik tak anung thin angin mi in min muem ti hi kan ngai tu a fo tur ani tin eng thil po ti do nila he thil hian engeng honga nei thei ti hi kanin zo masaka poimo kan tho pui te le kan thian te hian Christian kan ni na lai an mu thinem ring tu thatak mirin om tak kan ni ti hi kabulami te hian an shem nge nia kanun dan le sumle pai ka man dan te heng hian mi kholo tak poisak po nei vak lo angin min mu tir zokim ti ko polan tharau ra asoi te hi kan ni tinuna alolan chua fo anga ya chu kan velami ten an lo mu don ani pathianin itana thaber tur abuat sai sak che ti hi hriala ka duwa thil thaber chu olsam taka nei thei ani mai lo achang chon khovel thil ai dain nei a har sa thinam mase pathian ne na tanga thil tha aya thale chuang enge om galatia bungruk chang saria khan bumin om su pathian chu mu sit zia ani love mi na the apiang chu mi vek chu aseng bok don sia ti thu kan muwa mi in an the anga piang chu an seng thin zia min shilani i che vel kha han en la zurui mangte dam doi ti chingte nun thalo tak mang thin te an oma hun rem chang an nei apiang a do choi thin te le midang te bum reng an nun mang te po an om pathian thu pe kom sa mi in a the apiang a seng tur thu hi kan thak danglam theilo awangin in tha da takin kan nung tur ani lo pathian hian eng kim a mu kan lova athu soi le adu dan te hi kan bengin shathin ma ila ring tak taka kan om hi harsa kan ti em thin ani athu pe kalin kan lo chele mai thina pathian thu ngai tha a hreto si ten adu thu renga an zom lo hianin an tan thil a lo em a kan the apiang kan seng dona wang kan fim khur angai ni thil sual kan tia hremna kan hmu ngal mai lo thina chutiang ang alo ni chuan kan fi hlim tamai emo kan ti thin kan ti sual ti te en liam mai tur chuan pathian hian min mangai lutuka nakina hremna kan tur nge don awangin athu ngai thangai tha a nena in pumpe ka a kong zo thin te tan chuan lalpa tan mi hlang an lo ni a
lalpan thil thaber ada sakta thina ibul velami ten anlo te khin thin chia itan rom han na fel tak anei sa ti hiring tlat ro pathianin katana arwa thil thaber mu thei lo tur hian kanuna eng thil nge dik lo kati kanuna suale tha in hruipo tir tur hian eng thil sual nge kalo von tlat ti hi mani theu lo in zotila pathian mal somna lo luang lu tur hi eng thil emo hian alo dal theya kan du le mamo nei thei lo tur hian sual na tho in min ti boi thina pathian in min hmangai na hi kan ngai tu chiang lo fowa a hmangai na ta kan wak bowa kan du zong in kan nun kan hmang fo thin chu chuan hmonga nei don ani ti kan ngai tu angai lova mi hring te hian du than tur kan neya mi na the apiang chu mi vek chu a cheng bok don sia ti ziak ani awangin kan thil ti apiang in ngong anei vek ti hria ila kan ti tur apiang kan fim khur atula Krista chanchin tha ngai tha a sheto tu te tan chuan ring du lova kalbo san hi ala om em ema pathian thu sheto zeta tluk san tu te tan ala om viau rualin a thu hria a zom tu te tan ero chatuan nun na ani thung chu wangin a thu kan ngai thlaka kan lo don sun zui dan hi apoi mo em em ani lalpan a thu mal som ro se